Vawiin hi May ni 20 2022 zirtawp ni a ni a. Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Awle tunah chuan tun hnaia Mizoram chhung ngei Pukzing ram Chakma leh Tuikuk te hnenah sahthlak tumna awm chungchangah Pukzing vcp Pu Zo Hmingliana leh MZP President Pu Lalnunmawia pautu kan biakna kan ngaithla dawn a ni. Chumi hmain he thil thleng chungchanga social media kan hmuh Zonuna Kawlni Lenkawl thuziah hi i an chhiar chhuak hmasa teh ang. Pukzing ram sahthlak tum avangin MZP che chhuak Mizoram sawrkarin Pukzing Village Council ram sat thla a, a chhehvela Chakma khua, Silsuri, Hnahva, Hruiduk, Beka Beki leh Tuikuk khua Pukzing vengtharte hnenah Pukzing ram pek a tum nia hriain nimin khan MZP General Headquarters hruaitute chuan Pukzing khua hi an tlawh. Mizo zirlai pawl MZP General Headquarters hruaitute hian nimin khan Mamit District-a Pukzing khua hi an President Lalnunmawia pautu leh hruaitu dangte nen tlawhin Pukzing ram sahthlak chungchang hi Pukzing VC leh yma hruaitute nen an sawi ho va. Pukzing khawtlang hruaitute chuan VC dingtharte hnenah an khaw ram sahthlak an phal loh thu leh a tawp thlenga an do tur thu te, No objection pawh an sign dawn loh thu te leh Sawrkarin a pe lui a nih chuan thisen chhuah hial pawh an hreh dawn loh thu te an lo sawi a. MZP General Headquarters hruaitute pawh a tul anga thawhpui turin Pukzing VC te chuan an lo sawm nghal a ni. MZP hruaitute leh Pukzing khawtlang hruaitute chuan Tuikuk leh Chakma khuate tana VC thar siam a nih avanga ram sahthlak a nih loh nan a tul anga hmalak ho zel ni se an ti a. MZP chuan kan ram, kan hnam a him theih nan theihtawp chua hma an lo lak tawh chu an chhunzawm zel dawn tih sawiin hnam dang lakah kan ram kan chan zel loh nan leh kan ram a him zel theih nan hnam dangte tana ram sahthlak sak lo turin thuneitute an ngen nghal bawk tih an sawi a. Hnam dangte ram sahthlak tumna hi tih tlang a nih chuan a tawp thlengin an do zel dawn tih an sawi bawk a ni. Awle, tunah chuan Pukzing VCP Pu Zohmingliana kan biakna hi i lo ngaithla hmasa teh ang. Social media kan lo hriat danin Pukzing ram kha Satthla VC dang ti mai ang Chakma khua leh Tuikuk khua hnena pek tumna deuh kha a awm nia sawi a awm a. Kha thil thleng kha khawngaih takin chiang deuh hlekin min hrilh thei ngem aw? Kha kha nia keini pawh mahni khan MZP ho an lo kal a maw? Headquarters te kan hre ve chauh a, kha kha nia thu kal mek an tia chu chu engmah keini ang chuan VC te chuan a san pahin kan hre lem lo maw? Aw. Kha kha i kan kal phung deuh chu ni. Aw. Engmah hriat chianna tak tak engmah kan la nei lo. Umm, a ni maw? A nih leh VC anga hma lak mai nei tawh hrim hrim em khami chungchangah khan? Chu khami chungchang chu hmahnia revenue te an rawn kal tawh a, chuan kan chhehvel VC te chu kan kohkhawm vek tho a maw? Umm. Revenue te nen chuanin enge joint resolution dang chu chu kan pass a, tuna kan kal ang hian a tha e kan ti tih ang khan lungrual deuhin kan ṭin darh ta maw? Aw. A hnuin thu vir vek eng emaw a awm a ni chuan kha chu VC ang chuan engmah hriat kan nei lo a ni chu keini chuan. Chu hmahnia MZP lampang headquarters an lo kal avang khanin an han sawi kha kan hriat a ni mai emaw? Chu bak chu engmah hriat kan nei lo. Chu hma chuanin Hnaua VC te hrui duk puk zing veng thar mar para Mekabaki Lenbuang maw? Khang VC te pawh khan rawn kal khawm vek a puk zing ah chuan yma te nen chuan committee ang deuh kha kan nei ta anih chu revenue kaihhruai hnuai te maw kha kha kan inrem dan chu nia a hma kan awm dan ang hi kan lungrual e kan tha kan tih tih ang kha a ni mai a tianga ramsa thlak ang zawnga hma an la leh anih chuan chu chu engmah hriat kan nei lo a ni chu bia tunah chuan keimahni chuan maw. Aw a hmain LAD vel te hi an rawn kal tawh em? LAD, Hemi ka VC ang hian chuan an la rawn kal lo. Hmani mi kha revenue lampang a ning kan hria maw? A ni lo chu LAD pahnih an nia. Aw, chu lai taka chu. A bak chu ka hma VC te ah chuan a lo awm a nih chuan ka hriat pui lo va. Hei kan keimahni VC atang chuan chu te chu ni mai kan la hriat chu. Aw, ni e khalai kha thil serious deuh mai a awm a. Aw. I hnam dang Mite hnena ram han pek a kha Mizo rilrem zawng a nih loh hmel riau mai a, a rilru nat thlak a. MZP pawh khan hma rawn la deuh chat niin kan hria. Social media kan hmuh danin MZP khan puk zing an rawn tlawh tihna a ni maw? Aw, mahni an rawn kal a maw? Umm, chuan joint meeting in nei tihna a mi? A, nei lem lo ve, chu UMA President leh Secretary te an rawn leng ka inah maw? Umm. Chuanin keimahni te an zawng kan sawi ho ta, khatiang ang kha boruak engmah hriat kan nei lo a maw hmain? Umm, umm. Tiang chu ni mai. Aw, a ni tak chu. Tunah pawh enge office ah kan hriat lohin thil kal pawh kan hre chuang lo maw? Umm. Amah chu chu hmahnia LAZ nge revenue lampang te min rawn lo chuan a ram neitu te remtihna lo chuan hetiang chu a thei chuang hlei nem an ti a maw? Umm. Chu chu engmah an la hre lo a nih chu. Umm. Puk zing khawtlang ang chuan hei chu in do dal bur ka ring deuh a. Enge nangmahni na khawtlang anga in ngaihdan hrim hrim a kha. Umm. Kha kha chu a harsat hmel. Harsa a. Mahni ram humhalh hi ngai khawp mai a, khawtlang ang pawhin. MZP te pawh ram leh hnam humhalh tur chuan ke an rawn pen chhuak chak hlein kan hria a, hma an rawn la chak ang reng viau mai a lawmawm ka ti khawp mai tih pawhin. Ni e, tha khawp khawp mai ni e. Khalai pawh khan kan backup zel pawi pawimawhin ka hria Mizo mipui te pawh hian maw? Teh reng mai aw. Awle awle. Min rawn beng var a lawmawm lutuk. A lawmawm lutuk e awle. Tunah ve thung chuan MZP President Pu Lalnunmawia Pautu kan biakna i lo ngaihthlak chhunzawm teh ang. Social media kan lo hmuh dan khan puk zing ramsa thlak tur chungchang velah khan MZP kha in thawk thlanin kan lo hria. Khami chungchang velah kha khawi atanga information in dawn a tih vel te leh enge an hmalak lo tum dan tih velah te kha Hriat kan duh deuh hlek a min hrilh thei angem le? Nia, chuti lai kha formation kan dawnna chu maw? A khua atang te leh a MZP te hi chutiang hnam issue nei thin kan nih vang hianin khawi khawi atang amaw hian feed tu kan nei thin a maw? Hma la tur khan min rawn request a. Chu Liana ni, Mawi ni tih lai kha chu Tu te maw kan information dawn ni e ni e ka rem lo anga maw kan zuk chu ta kha ni mai maw keini chu dawn chuan aw tichuan in aw in hma lak dan a kha hriat a chak awm riau mai kha lai kha kan zu chhuk thla maw ka ho in aw chuan aw tilai sil suri tih te nava tih te tuiduk tih te an khawp khami an pek tur ang chi ho maw ramsa thlak an tum sak aw Chakma khua leh Tuikuk khua ni ta. Chuan kan chhuah vek kha kan tum a, anmahni Chakma ho pawh kha tih deuh hlek kha kan tum a. Amaherawh chu ruah kha sur nasa lutuk a, motor kha bolero kan keng bawk sia tlang thei lo maw. Chuvang chuan engpawh ni sela hma keini chuan a tawp thleng a lak kan duh vang khan khutilai puk zing uaime te leh VCP te khan enge an ngaihdan ve hrim hrim kha kan hre duh ta. Khawtilai kha A engtin nan hma kan la dawn nih chuan an ni tena min support na kha pawimawh ve tho sia. Chu chu kan mahni te hian kan zuk inhmu ta, kan inbe tawp a, kan zuk inkawp ta, ni pawh khan do dan an lo tum thu kha an lo chhun ta a. Chuan an ni pawh khan i kan piar pawh ka inhmu tawh tho ang a, a tawp kher do dan tlan kha an do tin NZP kha min lo pun kha an lo pum sa deuh tawh hrim hrim bawk a maw. Eng vel te kha a ni e. Aw, a lawmawm hle mai a, MZP hetiang ram leh hnam humhalhna kawngah tha in thawh hlawk hle mai a, Mizo mipui tam tak pawn kan thlamuanpui ber te in ni lo thei lo a, i tunah pawh nia Pukzing khawtlang hruaitu thenkhat te pawh MZP chungah pawh an lawm hle mai tih te kan lo hria a, hemi chungchangah hian an VCP pawh kan be pawp tawh a, engtin nge helaiah hian thu hi a lo thleng a lo kal thui hman viau tawh em file velah hi Ti lai te kha hriat theih dan a awm em? Kan hriat dan chuan maw? Umm. Thlengpui a Pukzing VCP pawh khan a hrilh tho che ka ring a, tin surveyor te pawn lo zuk kal tawh maw? Umm. Chuvang chuan pek mai tumna hnaih kha awm avang khan ania keini pawh kan tlan thlak rum rum chu. Aw. Chu kan hriatna chu kar hnih kar thu kar hnih vel kal ta daih tawh khan nia amaherawh chu keimahni kan buai em avang khanin khaw that deuh te hi nghak ang u an ti a, amaherawh chu file kal leh khatia reilo te a pek tum mai tur awm ang deuha information kan dawng ta ruah sur hnuaiah kha chuan rang a rangin kan tlan thlak kha ania. Chuan chuan enge kan thlen chin tur kan hre lo a, hetia kan tlan thlak vak mai vat mai lo kha chuan engemaw pek a nih tawh a sah thlak a nih tawh kha chuan engkim tih fel a nih tawh kha chuanin thil tih kha a harsa thin a. Chuan chuanin engemaw kha chu a awm a ni. A chhan chu kan hriatna information kan dawnna kha An sawi ta lo mai la. Kar hnathawk ah pawh nationalist deuh deuh hei tiang hnam tana ding deuh deuh an awm ve tho ta. Chuvanga keimahni pawh kha tlan thla rum rum ka ni. I hriatthiam mai ka ring chu ka tan chuan maw? Aw hrethiam e. Aw in thawh hlawk hle mai a ni e. MZP te hi kan sawi fo thin angin tun hma tang pawn a nia Mizoram leh hnam tana ke pen chhuak hmasatu hmatawng. A front line kan tih ho tak tak in lo nia. Mizoram mipui te pawn kan thlamuanpui hle mai chu tun buaina ah pawh hian ti mai ila hemi chungchang ah pawh hian ni e kan ram han sahthlak a ram neitu te a hnam dang han sahthlak a kha in rem ti lo bur tih kan hria chutiang bawkin Pukzing khawtlang mipui tam tak te ngaihdan ah pawh a lo ni chiah tih te kan han hria lawmawm hle mai a inhmalakna tikha chuan A lo a ruk deuh a thil a lo kal a nih pawhin MZP chuan pha thlah loin hmalak zel in tum ngei ang a tiraw? Tum ang chu kha kan thu chhuah khan a chian vek tawh kha. A chhan chu hei kan pi te, kan pi leh kan pu tena enge lu chhum ban chhum huama an lo sah zau tawh maw? Sen tam tak a luang a maw tiang khan hetah kan ram kan neih Pathianin a min pek humhim tur hian kan pi leh kan pu ten dik tak chuanin a tul chuan anmahni ai sorkar lian zawk company pawh aw maw company pawh an do an do ta a mai ta a tikhan huai takin an lo bei tawh a kan hre vek a sawi nawn ngai lovin heng kan ram zim te pawh khatia enge keimahni chheh vel ami tena hnam dangina tute emaw politician te dah an Enge engtin nge ka sawi ang, anmahni hamthatna tur ringawt ngaihtuah a, kan pi leh kan pu tena lu chhum ban chhum huam a an lo sah zau thisen tam tak nunna tam takin a lo lei chhuah chan zel hi chu i thang leh thar te MZP mai pawh ni lo thang leh thar te hrim hrim hianin kan phal lo, tunah phei chuan thang thar te hi kan fing tawh a. Ni e. Ram hi mihring chu kan pung a, ram a pung ve lo a, chuvang chuan kan tu leh tuna kan tih hi keimahni tan ni lo a, MZP pawh hming that pawh kan khel chuang lo. Amaherawh chu kan tu leh kan fate lo awm leh zel tur lai hi ni. Kan pi leh pu ten an lo sah zau tawh thalai te thangthar tena enge hum hima humhalhna chang pawh kan hriat loh chuan I hriat thiam mai. Aw, a ni e, a ni e. Thil zawng zawng hi. Ka sawi tui mah mah dawn ka hria. Thil zawng zawng hi a sawi a sawi rem vek loh na chin te pawh i awm ve tho mai a. Ni e, a sawi sawi chiang thaw khat viau mai a, a lawmawm khawp in kan hria. Ni e, kan tang ho zel dawn a Zoram thalai rual te inhmahruaina a lawmawm kan ti hle mai. Chutih rual chuan Nia, sorkar dem ngawr ngawr tum pawh kan ni chuang lo a. Eng pawh ni sela sorkar pawh insiam thatna tur te pawh a lo nei ve ngei ang tih rin theih a, tu sorkar pawh ni sela. Hemi kan ram leh hnam humhalhna kawngah hian tan kan lak tlan zel pawh sorkar pawhin nasa taka huai taka din ngheh pawh pawimawh tuh tuh dawn niin a hriat a. Sawi ang khan thalai lungfing deuh an rawn chhuak zel a maw? Ram leh hnam humhalhna Mizo identity a chiang tak tak an rawn chhuak zel te hi lawmawm hle mai a, chutiangah chuan a hmahruaitui nihna kan rawn phone duh cheu a bawk a, a lawmawm hle mai Pu Mawite inbiakna hun tha deuh mai min siam sak a, i chungah kan lawm tak zet e aw. E, keipawh ka lawm lutuk e.